Pu Sir, Awia. Part 24 na kan han kawm leh thei dawn a, lo mawm hle mai. Nia, hei kan ti bek bek a, rinaiin a part kan ngah ta phian a. Umm, tichuan min hrilh tur ngaihnawm tak tak kha i la nei teuh lo maw, min han hrilh leh ta che. Nia, a hmasa berah hian i lamna a inchhi chhi per kan tia. Hei hi hmanlai thil a ni. Hmanlai khan kan mihlim lam ho khan an chhi chhi ser ser thin a. Bilhkheng an ti mai kha kha hming tak tak nge ni ka hre lo a. Pu Hnawka a awm bawk a. Bilhkhenga hmaah hian Pu Hnawka hi lam ni awm tak a nia. Bilhkhenga khan a chhi chhi nasa siah a thil a lo per nasa deuh nge ni lam laiin Pu Hnawka'n min chhi chhi per suh a tia. Ani Bilhkhenga'n ka hma lam lo lan mai lo. Chu chu lamna in chhi chhi per khum kan tia. I lamna in hau kha kan la sawi lovin ka hria a. Aw, la sawi lo. Aw, hei hi a tun hma kan naupan deuh lai khan kan tleirawl ve ar ar tawng chu. A, kan vengah hian hlimna kha, hlimpui kha tla a, an lam nasa khawp mai a, an lam hi an rau awm lo ka ti a. Biakinah maw? Hlimpui, aw, biakinah. Hlimpui lo tla kha a ni siah. Kan nu hi Thanzualin lamna a lo sik a mawn teh reng ni le. Chuan kan nu hian a ngam lo deuh a nih ka ring a. A u kha lam a lam ve tho a kan nu hi a u kha mipa nia. Lam tualah khan mi an lam tam sia mi karah khan a u kha an zawng a, a u va hmu ta kha a u Thanzualin min sik a ti a. Ani a u khan ngawi rawh Khawnge zual chhu bal hi chu keimahn ka nang lo ang e a ti. An va rau awm lo hlawm tak ve, nge an rau lutuk zawk a? An rau lo ve, man ding thut ila, eng ei lo an chhan ila, sawi tur an hre lo mai thei ni. Chuan le a u chuan a u hi pian mawi a nia. A hauh nan hian Mawi chhu dum an ti mai thin a. A chhu nei lo ber kha mawi chhu dum an ti tlat a. Ani a u chuan khawnge zual chhu bali chu awm ngeuh lo keimahn a tia. Lam tuarah an zawng kual ta va hmu ta. Engatinge ka nau i lo sih a tia kuk a. An va pui hlawm ve aw. Aw, an rau lo hmel riau man ti sa hmel riau. Nia. Chutah a chhan zual hi chuan leh ring tawkin lam zawng zawng hriat tur khan lam tual a laiah lai lumah mawi chhu dum hman chi a ni ang. Hei zai boruak pawh chhe vek lo maw? Aw, pa la naupang deuh khan nia a ti chhe talh lem lo aniang. Chu chu lamna ah nge inhau kan tia. Umm. Ropui hle mai. A pa thumna atanah hian mau an ru, tate ek pa an puh kan tia. Hei hi hna mitthi te an ni tawh a, anmahni hming daih loh nan te pawh han sawi chhuah tha in ka hria a. Mau rutute hi kan veng pa an nia. Hming dai lo leh sang aia an nia. Sawmi veng hnuaiah sawn mau an ru a, umm Aizawl veng hnuaiah sawn maw? In enge ni pa pakhat hian forest chu a ni lem lo niang ka ring. E Pu Hmingdai lo a sawi dan hian an mau put kha tha si a mi huan mau kha nia. Chuan chu pa chuan kha khawi mau ngein put ka man chu nia an tih hi ni awm asin mawle Aizawl pa chuan. An ni kha innghat teh u a ti a, an in en ang ren rawn a, Aizawl pa khan Pu Hming dai lo a kha tungei hming a ti a, Sate ek pa zo let a a ti a, khawi khua a ti a Sate ek a ti. Chuan Sangaia kha an zawt ve leh a, Nang a ti a, Lianphunga. Forest ni seng rawn chhui zel se, Pu Lianphunga leh Pu Zoleta kha an rawn man der dawn a nia. An ni a mi ka mak hre miah lo khan. Thiak leh Satek inkar te chu KM 10 dawn a nia maw? Mahni lawk khan hei a zo let a phei chu boral a kei pawh ka va ral nghe nghe a kan pasal a u nia. Tun zirtawp ni khan in ka hria boral a aw. Midang hi chu an boral vek tawh a. Chung chu an hming daih loh nan kan sawi duh a. Tin Palina ah hian lenin vawk an khuh kan tia. Lenin vawk sum nga an khuh kan tia. Hei hi i hei an unau zinga mi pakhat hi chu tleirawl ar ar khan ka rualpui hi ania min a boral tawh a. Naupan laiin kan inkawm thin a, anni unau hi kekawr te khan ha har a maw? An thian ten kekawr kan hak vek tawh pawh khan keini ho hun lai khan kekawr te kha kan ha har a. Kekawr hian ha har si a, tichuan anni unau hi an inhlei tha ve khawp a. An sual han ti ila tawngkam mawi lo te pawh a nia, an inhlei zawngin kalpui ta ila a mawi zawk maiin ka ring a. A pa nau hian len siam thar a nei ni. Chu chu an a siam thar kha luiah pawh la den reng reng loh kha. Thingrem a dah a, chhunah a awm loh hlanin an lo va lak sak a. An inchhungah khan len den an zir a, pa hlira pa chhunga van roa an nia maw? Anni unau ho hi. Tichuan, pa chhunga chuan khatia a pa buaia len an lak phei inchhunga chhuata len den an zir lai khan an kawm chhakah hian vawk sum nga tual leng zet mai hi lo kal a ni awm asin mawle. Ve khar khar a le lenin an khuh mai hi a ni awm a. Tlang zawk mai a. Chutah vawk kha lenah tlan tlang si an thler nasat dan tur kha chu hriat reng mai a. A pa buai a hriat aw a pa buai a hriat khan hlau a, an tum tel sawk sawk a pa buai a tel ang khan a thingremah chuan an va dah leh ni awm tak a ni. Engtin nge a pa buaia hian anmahni kha ni tih a hre chhuak ta nge ta lo hi ka lo zawt ngai lem lo va, hei pa chhunga te phei chu leh pa hlira te inlaichin kan nia, unau ang mai awm kan nia. An naupan lai hian an inhlei ve hrim hrim a. An inah te hian kan kal khawm a, pali panga ai tam te pawh kan ni. Chu inkawm rual kan nia. An nu leh an pa te chhunah an feh hlan hian keini naupan lai te kha chuan Ram buai vang han sikul kalna kha awm hek lo. Ram kan la ram hna kan la thawk chiah si lo a. Tikhan kan inkawm khawm a, an in hi kan inkawm khawmna a nia. Hmanlai in di in. Liang hniam chen chawn fit sarih vel liang ah khan khan chhukah kan han lawn chho a, bangrel ah kan lawn chho zui zui a. Choka te kha hranin awm hek lo, a ung ropui sia. Khan chhukah kan han lawn chho zui zui a, chhuatah khan rizai pahnih hi kan phah par a kan han zuang thla thin a nia. A va bal duh dawn ve rizai. Aw, an chhungte tan khan a nu kha a mal sia maw? Hmeichhe mal a nia. Chu pa pa chhunga pa hlir kha an nia. An u te hi pahnih lai an la awm a. Len a vawk sum nga khuh kan tia. Pui hle mai. Chuan a pangana tanah hian Buka a pa an hal hnan kan ti leh a. Hei hmanlai chuan di in a nih thin kha maw? A lo rei deuh chuan kum sawm an chuan chuan di te a lo ral a, inchung kan hawk a, di thar kan chi a. A hlui hi keini naupan lai kha chuan buk lem sak nan hian kan hmang a. A chung kan chi a zau fe hian thian sawm dawn dawn awm theihna hian buk lem kha kan sa a, a bangah di khami di hlui paih kha kan chep bet leh mai a. Anni unau pek hi an dangdai khawp a. Buk chhungah khan chhunah a pa te awm loh hlan feh bo hlan hian an buk siamah khan Dal te hi an kang a, EGS kawng kan lai e an ti a, an kawm chhakah hian kawng te hi an lai thin a ni. Chu chu kha an bukah khan dal te hi an kang thin a, a pa khanin dal an kang thin a ni tih hria khan nikhat chu a maupu hawn lai khan Buk chhungah khan an ri nak nak a, an unau ho kha. A pa kha han kal a, dal an lo kang sia. Anni kha a char lamah kawngka pahnih an hawng a, kawngka pui ang leh kawmchar kawngka ang hi. Khatia a pa luh ve leh khan a kawngkhar kha an khar lawk a, pawn lam atangin An hal hman a ni awm asin mawle. An va pui ve. Aw. Pa chhungin an sawi chu ka pa kha a rawn zuang chhuak sen rang ve. An a ve hei hei hle mai tihna ni maw? Aw. A an a pawh ni lo. An hlei a ni, an hlei tawp mai a ni, an sual hlei a ni ber ang chu. Tawngkam mawi lo chu ni nang a. Naupan lai chanchin a nia, an an ni hian la dam a. An hlei an mawl bawk a ni chu a tawh a. Aw, chawngkhum dan tlang huat lo kan tling an haw lo tur a ngai la kan lai chin te an nia. Haw lo vang. An nui za ve ngawt ang. Chuan nge a tawpna berah zanin kan inkawmna atana tawpna berah hian inhmuh sakhi kan tia. Umm a parukna a ni maw? Aw inhmuh sakhi kan tia. A rei tak han inkawm te pawh hi i a lo ngaithla tu tan an inawm thei a. Chuan a tawpna ber atan hian inhmuh sakhi kan tia hei hi a kum hi ka hre chiah lo va. Umm ka tupa hian aw nupui ka neih hian ka tupa hi thianah ka hmang a. Ka aiin kum khatin a u a maw? E kan ka zen far kan ka zen kan farnu fapa a nih chu. Chuan ani hian e chutia nupui ka neih hnu fe ah chuan a 86 kum a nih chu kan hre chhuak leh e. Kan thawh hma neih kan ngaihtuah vang vang a. 86 kum a nih chu. Tichuan e an inneih hma ni hian Tangte ah sazuk hualin thian eng emaw zah kha kan kal a. Tichuan. Zan khat kan riak a, a tuk tuk leh kha chu ka tupa nupui neih ni tur chu ni sia, a thian tur ka ni sia. Tin ka hawnpui hi an pu a nia, an pu Lalvuana Pu Liansuama u hi maw? Tichuan thiante kha a I lungchal te hnuai leh umm birnget te insuihfinna velah hian hual chho leh ila hawng bik lo mai ula inzing hawn anga an ti a. Mahse zing hawn chi kha kan ni si lo va, dan thianghlim a innei tur kha an ni bawk sia. Tin chuan pu ngawih ngawih a ni ta, kei a thian tur ka nia. Chuan kan thiante chuan In hawn hnuah sazuk hi kan rawn kap sia nge, in inchhir sia nge an ti a, inchhir lovang, in rawn kap a nih pawhin i hrang hnih khat te chu kan chan veng chu kan ti a, Pu Vuana nen chuan kan hawng dun ta a. Zingah aw tlaiah a nih chu zan khat kan riak a, tlaiah kan hawng ta a, chawhnu herah hian tichuan kan thiante kan hawn san a, kan thiante kha paruk pasarih vel lai hian la awm a, khami tuma kan sahual kha silai keng thlah kan nia, elhbun keng thlah kan nia. Chuan Pu Vuana nen chuan Kal lama kan kal lohna lamah thlawhhma kawng thlawh chul chul kawngah kan hawng dawn a. Kan hawng chho va, Changte atanga hla vak lovah hian ka cousin kan u Rotluanga te hian umm chai hmun an nei a. Chu chu nikum chul ang a nih chu. Mau te pawh kha I mihring ai sang sang te kha chawr tawh a. Ram rei tawh, ram u nei ngai loh vat khan nia, mau erawh chu khat deuh phar a, hnim pawh a la khat deuh phar a, lo kha awl a. Chuan kan hawng chho chang te kan han per kai chak deuh a, kan kan cousin kan u Rotluanga chulah chuan mau hnah hi mau kung hi A, sakhi rawng chen, sakhi chen vel hian eng kher kher in emaw ni lo ti tliak ni dawn ni. A tliak a uai hnawp ni si lo, ngil phei a a tliak a khah. A hnah hi a sakhi rawng ang tak mai hian a lo eng kalh tawh mai sia, lo sen dang mai tawh mai sia. Tlem a thli an thawt deuh khan a che thei sia. Thlang deuh atang chuan khi le Pu Vawn Sakhi ka tia. Umm veh hnai deuh ang aw. E khat hnih thumah kan kap dawn nia tia. A nangmah in kap mai la ka ti a, thelh palh te pawh awm thei a tuma zawk zawkin kan lo fuh takin a ti a. Silai chu kan kau ta kan veh a, Ngawite Pu Huan mau hnah tliak a ni lo maw le ka tia. Tih lai tak khan thli an tlem a an awm leh deuh ah khan an che leh a, a khi a beng a vei lo maw le a tia. Chuan ngaw rawh, duh ai chuan kei chu a la hla ka ti mang e aw ka ti a, mahse hnaih chu hnai tawh fu a ni. Sakap ngai lo khan ka lo hmu hla mai mai kha lo nia. Ani chuan heng ai hla hian ka kap fo asin a ti a. Na ngaw rawh veh hnai leh deuh ang ka ti a. Kan han veh hnai leh deuh a ni. Thli an thawh na deuhah khan mau tliak a ni tih kha ka han hmu ta. Ngawi rawh Pu Vuan, mau tliak a ni ka ti a ni lo khi a beng pawh vai lam mawle ka ti a ni chuan. A hramin vek tawh mai tihna ni maw? Aw, sa hmuh khan kan hmu tlat mai ni. Amah kha chu ni seng silai a hmet per daih tawhin ka ring a. Mahse ka duh tui deuh vang khan hmet per lovin kan tluan ta, kan han kal chho chu mau hnah sakhi tiat vel chul mau tliak a kham phei a, lo mu thlin a sawi chet theih kha a lo ni reng mai a. Chumi hemi kan sawi duh kher na chu ramhnuaiah hian fimkhur a lo ngaih a lo ngai em em mai hei. Ram ram vak thian dun pawh intipalh hi an awm fo mai a. Sa reng reng hi pasal tha in a mei leh a beng hmuh hma chuan thal thlah loh tur an tih hi a dik tawp mai ni. Keini pawh kha chu a beng chu a phut a ni a tih pawh khan thlah loh kha la dikin ka hria. Silai chu kan kau ve ve daih tawh nia. Thlah nghal ilang chuan mau hnah kha kan han kap leng chhuai dawn a ni mai a. Ni tlak sar lam a ni leh nghal a maw? Chuvang chuan silai kenga kan ram chhuah hian fimkhur hle tur a lo ni a, mit a beng leh a mei hmuh hma loh hi chuan silai hi fel thal hi thlah reng reng loh tur pasal thain an lo tih hi a dik khawpin ka hria a. Inhmuh sakhi kan ti a nih chu. Ramhnuaiah hian samen in kan lo meng tawh a. Nia. Hemi kan sawi lai hian kei pawh kan nu u hian i ui ka la kaih reng laiin saza hmuhin min hmu tlat mai ni. E. A rawn kap mai che mi. A kap lo min tin a maw? E. Ka hmaah hian hei tuna kan VC tena an term ina an thlak tak kan VCP Pu Lalruatkima keimahni hnai vai tho hi chumi nen kan pathum a vak chu kan nia. Lungkham chhawr dawh ah hian kan saza chhui tura kha a lut phei a. Chumi a luh pheina zelah chuan kan kal thei a, Maruata nen pawh kan indawm pha deuh reng mawle. A hnung zawkah ka kal a, kha Maruat! Aw ni lo, hma zawkah ka kal a maw? Ui ka kai a, ui kha ka la thlah duh lo a. Chuan Maruata nen khan a silai hmawr khan min rawn hawlh phak ang. I hma kha saza kap ta che a ti a. Ka hma chuan u sa ta bak a awm hleinem, ui nen an awm alawm a tih pawh khan saza lawm a tih amah khan a silai kha a lo kau hman a lo ni mikah tum khan. A hlauhawm ve a. E, chu chuan a awmna lui kan han chhuak phei chu kan thlang thlit phei deuh a awm hi nia. A khur zawih zawih mai ni. E khai, Sata Maruat, min hrethiam rawh u. Tlema tlema mak pa ka kap lo chauh alawm. I ram vak leh chi ka ni lo, ka hawng ka hawn san ang zir u thiam min hawn san a maw? Tiang hi ni tlat. Aw, kalkawnga ka kal pawhin khitah chumi min kah thelhna atanga KM khat dawn A kal a, khawthlir a ka chawlh pawhin ka tha hi a la khur dawt dawt a tia lo. Umm. Kan khua te pawh tingtawng hi nawm tawh alawm, an nghet tep tia han hre chhuak leh tha khur ta vak. An kap ang tih hlau lutuk ang chi hi maw? Aw. A awm theih khawp mai nia. Hei, tun hmain sawmriat, sawmriat pakhat kum khan Ramvak mi ve ve in hre lo ve ve in hau hu ka maw tih in tiin an in veh ve ve mahse phiar lukhum a lo khum hlauh a pakhat hian a phiar lukhum sen a hmuh kha an in an in veh ve ve nih chu silai hmeh per mai tum tawh deuh thaw kha a phiar lukhum sen kha a va hmu ta a lu bawk He lu bawk awm pawr a awm thin kha maw? Chu mi te pawh chu kan hawng nal nal an ti. Ani lei kawr hak vel han saza kha saza rawng lampang kha i ha hrim hrim tihna mi? Ai saza rawng ka ha lo. I thawmhnaw. Uk lam deuh hi ka ha a maw? Umm hnung ami chu hrechiang viau si hma ah saza awm tih kha rawn hrilh theih si a ti rawh. Nia. Tlem a tlem a a. Aw. Hlauh awm Tin hle. Mi rawn tin dan mi rawn tin dan ah khan min kap pawh ni seng. Han thelh chi hei ni tawh lo tihna ni maw? Thelh chi ni tawh nang. Kan inhnaih lutuk. Ih. Ronald tlawn seiin min rawn hawlh pha reng ang. Umm. A hmu sual ve hle mai che a. Kha kham chhawr dawhah khan hei i eng emaw thang nem deuh te pawh kha to thei lai. A kham chhawr dawh kha a zawl deuh laiah khan lei tha tling khawm laiah khan thang va nem hi pan dir diar hian a awm a maw? Chu chu sut hrehawm pawh ni lo kan pal phei mai a kut a keu pawh ngai lo kha a nia. A hmaah ka ui kaih kha ka hmaah a la kal zawk leh nghal. Ui kha che teng tung a, ka la thlah duh si lo kha. Ani khan tah khan min rawn hmu sa za ta mai ni. Tlema tlema mak pain in phil tep a nih chu. Nia. Fimkhur hi ngai em mai ram bah chu. Tichuan keini pahnih chu kan vak tlang ta. Ani chu hawng ta vang vang a, saza chu chuan a um a, a tang duh si lo va, kan um zui zel a, kan bo ta chang te a kan a. Kan hawng chho lam kham helai hi Mualdung hmun remah hian nang kal a, a hmun a rem deuh a kham lam deuh ah hian kei kan kal ang a kan inkar ah te pawhin saza awm thei a nia fimkhur takin u sap i beih chho ang aw thaw min hre phak zelin a ti a aw le ka ti a kan kal chho a chu kan kham hual deuh ti tih pah a kan kal chho na velah chuan sahnu hma thar kha awm lo a tlang Sekawi tlang kan ti a, Sekawi tlang kan han chhuak a, Meizu chaw lang kan ti a, kan tawng pawh kha tawng pangngai khan kan tawng mai a. Chuan mei kan han dep a, kan han zu vang vang a, kan zung teh ang ka ti, kan awmna atanga kan thut dunna atanga pen hnih pen thum kan pen ah khan saza ek thar lutuk kha ka hmu a e maruat ka hmuh rual rual khan ka tawng kha ka din nghal a hei helai hi lo kal teh saza ek a thar lutuk hei a la lum vang vang mai ka ti a awi awm em em lo ka ti a rawn en rawh rawn hum rawh ka ti a a rawn en a rawn kan han an hum a a nih tak hi usat ti hian hetah hian kei ka kal anga Hei luang hmun a nia, i intih palh thei a nia, a beng leh a mei hmuh loh chuan thal thlah lo a aw a ti a, aw le ka ti a. Kan inthen a, fit 30 vel ve ve chu kan kal hman ang. Silai kha a ai khan ka lo kal chak hret a lo nia, ani chuan thawm ka hriat avangin ka kal muang hret a ti a. Tlemin kei kha ka kal thlang hret a, saza khan kan tawng lo hre tawh khan beng lo si hra khan luang hmun thela ani thawm dim taka a sahnu zawna kal kha saza khan a lo ngaithla lo la hmu chiah si lo kha lo nia. An kap ta le rawn tlu thla chuk chuk mai a. A kap tu ai ai khan a tlu e tlu e chiang lutuk ka ti a. Ani kha chuanin luang kar deuha hmu kha a nia. Kei kha chuan khatia rawn tlan thla, silai ri tawh rawn tlan thla, mang ang taka rawn tlan thla kha a nia. Ka hma sirah hian silai kua pawn ka hawlh, aw silai bairel pawn ka hawlh pha reng. Bahra khur pawn lang deuh hi a awm a. Khatah khan a rawn in nawr tawm tawk a. Kap, kap rawh, kap rawh a ti a. Kah ngaiah khan ka ngai lo va. Nghawng tawm tawk khan a rawn in nawr thla nia rawn chuang thla kha maw? Khurah khan. Ka silai pawh kau ka kau lo. A in leng vuat vuat a, a ding thut a tlan ta daih mai. Kap ta che a tia, kap duh ilang chuan ka kap hman lutuk tlu chiang lutuk ah khan ka ngai a. A bel run bawk sia. A in leng vuat vuat kha thi chal changa ka ngai a, a tho phut a, tlan ta daih mai a. Kan man ta miah lo a, a thi chu thi nasa lutuk a maw? E, an va ui awm ve. A englaiah nge kap nia i inhriat ka ti a, a ka hmuh a tak lam kha ka hmu chiang lo a, a dar chin a hma lam ka hmu a, nghawng a beng a ki ka hmu a, saza tal tak a ni a ti a, kei pawn saza tal tak a ni tih chu chu ka bul mai tlu a nih avang khan ka hmu a, ka hriat dan chuan a ki bul kha a thi sung ka hmu a maw? A thluak pawh lo khan a kih invuahna bul velah khan a kap a nih ka ring. A ngaih dawn chu a rawn tlu sual. Chhui ngial kan chhui a kan kan bo ta. A phu zuk kha a rawn tlu sual mai mai nih dawn chu ai hma ah. Ni mai mai e, bus a khur khur ruam lo awmah khan a rawn che sual mai mai aniang, a lu hai kha maw? Umm, a ui awm duh hlo dawn hle mai a. Saza tal lian deuh mai mawle. In lak lo hle mai. Umm, tisinah khan kan duh tawk rih dawn em mi ang? Awle, bengvar thlak thin e, aw hlimawm bawk si a, kan la chhunzawm leh zel dawn ni aw. Ni e, kan la chhunzawm dawn nia hei, Awle. Chu dah te pawh ka la nei mial ania. Awle, awle.